mi sang te than na chengrang pasal tha phothira bung ni na ziak tu zela boy tlung chutia an rik lai chung chuan kolpon e na hlat to lo ti riat takin arsi te chu alang khat phur to a jing sawa te chu an chir nak to a ngopui chung angani a mishing te tan zong ala thim dewati mai ani to ti a riat hle a valupa chu hanga chuan khaile tlangwal ten ei rong bol i tran mai ang umiang jing taka in ei felila kan pasal tha te chuang ma se a thalong mo a han tilar lara khonge ti ina ma che chuangal a han tuma ma se tlangwal te chuan lo tho khalin e nang chu lo thuro naw pangjok te kan omalom mo an lo ti ve vata karlo wa rong bol chuan pe vata tuk chuan an bar zui ngala tuk chuan te an han bar zo chuan zan lama wal upai na soilok tong chuan pothira le za chona chuan an u huai nga ma chu an zui thei ve don ta lawa an ram chuan na lam tura an siam fel sa lama chuan an u huai nga ma chu an zui liam ve ta loka mual nga zet an han kal liam le nuwa chuan sai rual kal to na sai tluang thar zet mai chuan huta a huai nga ma chuan satin lian a chu han enin lompa nangin ma han ruaila i kai za kan lo ve nga nge kan pha kan tong te ni ngai chuan nang upa bera thali thla ma saber tur ani ang tin tu pon kap se chu sa chu kan ron tur ani ang a han ti dapa satin liana po chuan han hnil te ma se a hnil ne don lo ba ka tu ma chuan makhalan tum lo ti a riat chuan kalzai han rel pa chuan khai o ngalbol tlangwal kan ni nga ye mongko thanen o kan han umang tin malam pan chu arwal ta a ngalbol kholama ve thung chuan andan pa ngai te in fere san hun om vela chuan lal ina chuan lal le upa te tar kho har de uta chuan tui khuang so in anzai dapa lal nu le lal upa nu pui te po chuan tap ko ma chuan zufang an lo hop ve cleara zasua ki le afanu zathloi po chu puan ta le bangin an boi ve hle maya zathloi chuan anu hne na chuan kanu kanau te chuan sai ngo tha de mai ron hon setero ake pha char lai po ka cha ta ka sin a han ti a zasua ki ve thung chuan chemte kei ka ngai re ngam thei mol lo inau kamu manga kalo hmuwa sai tam takara hian inau chu mi ruang pu chung hian alo tlan zak maya sai lian em mai hian mi pakhat a mel ka mu thei si lo hi anon hian alo pu vu maya abul thing lian tak hem nan chuan alo manga ka tre tu ra ka har ta lol maya ipa ka han ril lain i thlasik mang mai ani chu min ti san dai mai sia a han ti ni a afanu po chuan kanu eng an ti lo tura ngai ro an ron hlotling don po ani ma na alo ti ve boka satin liana chuan chak takin sai tluang zel chu zo in mun rem lai deu an han thlen chang chuan a chang le an han tlan le dor thina chutiang hlira thei to pa an nu chuan sai pui kiu thom an ma lo fing ni vela hla a chuan an hreta a man mo boxi thom dim boxi a an han hnai le chuan sai rual chu an va mu thei ta ma se mak tak mai in sai rual chu marlam hoi chuan an tlan dar ta hu mai huainga ma chuan avahan mak ve mole tu ma thom dim lo la kan oma jeng po ani si lova a han ti ni a satin liana chuan an naw ruai pakhat chu le tawang la marlam kan lal fa pa te kalna lama khan kan wal upa khan mi tir sela an kalna lam hoin sai rual kan ron zele ti hril turin mi lo tir ro se ti han hrilang che a han ti a tlangwal po chu i helovin pasal thathukeng chuan alet le tanal nala huainga mate po chuan sai rual chu chun zom zatin cho chun fa khun om vela chuan korte tui thiang hlim tak lo luan her na mun chu an chuang chuak ta hlol maya satin liana chuan tiru cho bar vatila kan zom le vat don nia a han ti a phothira le za chona chu phengal sokin pakhatin mau thein an rual u te tui in tur a choi ngal zata
pakhatin changpui hna la in chofuna that ngal zat bok cho chu an bar ngal sok soka cho te an han Eiffel nu chuan man mo zetin sairul chuan le tangat ngata ni polo herboy to in khuapon thim lamaron naita tia chuan mun rem lai an mel deuh renga mun rem a thun mun mai an ril ruk tlang ani chutia mun rem an han mel ta ka chuan an chak loka zaman mong zung thlar po mai kara an len na om vel mun rem chu an muta a chu mong hnuaya chuan in ngat vatin mun na tur vel chu an han thian fai thuaka a thenin tui om na zongin an tui mu chu mau thelian tak takin an ron choya leihai khuarin chumi chunga chuan an fai sa te chu zanri atan chuan an han chuma kalpa an lak hruizik tele tumbu te chu ro in chumi zan chuan tling tlave tano no a zanri ai kham chuan mong thing nge nga vaibel paktal tal chuan an ti tlanga chumi pa chuan an tuk thuan chofun tur te chu chum le in an han chum min chuan mengrei to lovin an thumu ve ta hloma atu khoen chian ma khuan te vi ka chuan thovin sai nu chu an zui le ngara mar tlang lian an lo ti mai thin ram ngo cha thatak om na mun chu an thleng chu ani ta der mai korte pakhatan pole chuan tuk thuan an bar le zok nuwa kalan siam vele ngal zat boka lo fing ni ngot an kal le nu chuan silai puak thor thom an hreta silaya pu nu revak lova chuan sai thin rim in ro sa thom ring tak le mihring mang ang au thom ri an hreta tlat mai satin lian a chuan che heu le kan lal fa pa te chuan che ta fu hau lo mai ka ti man mo te ang u sai sualin mihring a man to te adim ngai hau lovania a han ti a phothira te ho chu thom om na lama chuan an dokta pur maya man mo tak maya lo fing ni om vel an han kal le chuan an pia lok ruama chuan an lal fa pa sat pui manga na tur tre thom an hreta huainga male phothira an in zui ngal nala midang te chuan ruam ko mar lampang an pan ngal boka huainga male phothira ten chimthlang lama tanga ruam an han le lu chi mai chu an lal fa pa sa le ral ma azam ngai hau lo sat pui manga chu sai pachal lian zet mai hian anon manga akhai phar an han muta an han ka don chuan lal fa pa an ka fuan hlau si a phothira le huainga ma chu in thurua le moti mai tur chuan chung pasal tha thian chan thi ngam lu sei tlangwal pahni te chu sain an lal fa pa chu ti tak maya aching phar chu an laia nangang ni turani sai pachal lian zet mai a ngau po them tleng chen zeta sei nuaya chuan chung pasal tha pahni te chu an tleng lu dun ta zok maya sai pachal nuaya muzang thal dun chung chuan an silai chu apuak rual dun thota sai chal lian le ngau sei em mai a ngau po them tleng chen zeta sei chu a nging dot maya khek ruai chung chuan anona aman lal fa pa chu abulaji ngal kung tar to hem nan chuan a han mang tamaya lal fa pa chu azoi nok ta ka chuan sai chuan an pia hlamli vel zeta lung bang vom nan chuan a han mang zuya le chuti rual chuan silai aron puak ta zot mai silai mu chuan alu bor aron deng dot maya chuti chung chuan silai zen an thun tam tok hlom lo nge a thluak ka po zawan om lo chu sai ro pui zet chuan tluk maya la tum hau lo mai chuti lai chuan kiltin atang chuan silai ron puak le onin sai mong lam chu asop tarup maya chuti lai tak chuan sai beng veilama chuan phothira chu ron ding chuak zokin sai beng chil chat chuan silaya hol chil deuh tho chuan a han kap le thrui mai chu sai chu aleng ota akhur chura azal tarai raya tlangwal te chuan an sai phe thluk lam re ngan ngai sak to lo lalfa panau pangjok sat thiangan a u sat pui manga nun na nei to lo amal chunga lo pom ka nga alo trap zoi mai lampan chuan man mo takin an kal khom traka valupa vom sa ta po aron thleng ve chia man mo tak chuan lalfa paruang an lo kil trai na lam chu apan soka pasal tha satin lian chuan awa han poi tak em
kan cholo om lai lian in thlafam run sang loi turin akai si chemo pasal tha thota che a han ti a amit tui chu dan ru lovin aluang zoi zoya phothira chu ron dak chuakin sai chal lian zet mai tlungu lam chu apan chat chata pasal thanun na chat turin mo khuwa wangina hual che mi rangen mu chuan azui zel nang che ti inside chunga chuan a han chuang kaya asilai chu van lam hoin a han leka ti hian pasal tha sat pui manga a thla na tra hla chu a cham tawang wang maya hring tlanga za tuina wanga trap fai tlang pui le ming thalal ngo ngai lo ti u ka hoi vela thing se par lai ani za tuai leng lo khuwa ngui ruaye le thang thlafam chu e nem ten la tlang ila za tuai fam chu thin lai an ngo ye ti in mit tui luang zung chuan a han cham wanga tlangwal rual te po in mit tui kara mu phe ruai chung chuan an lo thira silai an han in lon ta un maya valu pa chuan khaile tlangwal pani ngal thachak te khan kholam han thot ula kan pasal tharuang hi tlangwal som rualin buk lam in pan puyanga buk tuala khan in chung chen vela sang in thangte in do anga ta chuan in zal don nia ti chuan ron le to lovin zanria in lo buai puyanga midang zongin sai hi kan buai puyanga kan trantlan angai dona khokhai rual tlang takin o a han ti a valu parem ruat ang chuan tlangwal te chu an phezui ta sanga tlangwal rual te chu an chan vowa theu chuan an tang vat hle mai zanri ei hun vela chuan buk chu an in thlen kim thei ta rama valu pa chuan khaile zanri ei photila chumi zo kan chan zom ngal don nia a han ti a rol thar te chuan choi na tur chu an han pha sanga zanri chu tui vak lo chuan an bar ve ta rama an bo ruak tonin azir lo boka tu ma tong tui tam vak pe anom lo zanri an ei khama puardel chol an nei pa vaibel beng khatte an han pak zo nu chuan valu pa chuan tlema kum nau deu te chu hruain bom rang tur chu an han sa ta a thenin sai sarem na tur thing tuai ngil thatak tak lo satin an lo buai ve hle maya mani mazon thewa chuan phesang sangin zan reilam chuan an in chan zo thei ta rama valu pa chuan khaile vai menangai to lova tlangwal pathumin mei pui vil pa in bom rang hi kal sela abak chumu ila khoe na tang phatin kan urle mai don nia a han ti a phothira le huainga male za chhona te chuan menan chu tak tlata chuan midang te po chuan an mut san ta a an ni thian thum chu bom rang kalmol pa chuan an ti bora chutia an ti bor lai chuan an lal fa pa thangte a an mut chu aron rum ta dut maya phothira chuan odam dap hian pasal tha mule lete kan veng tlata che a han ti dapa revak lo chu han ngoi ve maya ma se na kina chuan aron nui ritakur kurmaya an zal na mun phothira ten an han thlir chhonak chuan lalfa pa chu alo thunui vun maya aring tliak te chu uai nup chung si chuan aron zuang thata thur maya za chona chuan kha pasal tha imut thei tak si lova chuan mei hilo aila min lo om ve takte a han ti a huainga ma chuan kan una pa tak salu atu te u chuasan ro chu ti lo zong in buzol thlengin ka phin darang cheu a han ti bala lalfa pa chu thlechur churin phothira le za chona in kara chuan ron thu tin a thori ruama atep chuapa phothira chuan en mang hleilo chuan iwatep na sa chuap vemo eng thil tuinge mo i ei bik chuni a han en nak chuan lalfa pa chuan amaril chu anak ru tliakin aron do pop na atanga lo phor chuakin alo e chu mai chu lo ni in huainga mangai dan ani ta hau lo mai nang ni huai te u min ti hlawin ringam ni i ril khan ka phuar don khopche a han ti a aron bo thu tarop mai ma se alo chak na samai si a huainga ma chu a theleng lop mai buk bangdeng dota huainga ma a thelen tak lopa chuan za chona chuan che heile kati zong khan moni ti pa chuan lalfa pa ron tho chi chu
ahan keu le dop maya bu kami te po an thoma na tak e ma wang chuan an ron tho chuak ta phaka an han tho chuakin an thil mu chuan ara phlom hle mai lalfa panaw jok sat thianga chuan thin rim tak chuan aron pana ka u tak salu atu te kha ka sop shrap don chau ti in za chhona nen a an in chai thial mai lai chu apan phei ruaka za chhona po chuan re dai hau lo mai aleng lopa leichara chuan atla thum ok maya lalfa panaw jok sat thianga chuan a han bo vele rok maya ma se ani pon rei adai bik lo a per lopa an buk pia chang el hung deng dot chuan atla thum ve ok mai boka lalfa pa sat pui manga ron thole chi chuan phothira chu a ma chhon taran mai le phothira chuan thate te khan kan thiana taksa khazal tir mai tala itana thatur ka thian te kudi thlaka khonge ka ngoi mai don lo ti hrer o pasal tha taksa me uron lu chil ngam tu chu atop thlengin tangam veng che kha keima phothira phoktrila fapa kaninga ye ti pa chuan lalfa pa chu ahan pom chat maya anin el tangien ngien mai lalfa pa la chu athori bu a athen su mai boka walu pa chuan tlangwal te chu in ring ru phothira na ne lo vai chuan bo hu ka chin chu avek tur in puan veng het sau ro o ahan tilang langa phothira chuan pak chei kha o itum tham viau mai ka ti le vordot mai chu han ruala sat puya chu atla thum oka rang deuh main a thutung le ta u maya phothira chuan khai o thapui chuan na thami om do ne ti pa awa nai chilin akonga chuan awakua chata anung lama in herkual thutin ama a vaka akapa chuan rang lutukin ake atlo luta chei kharo ti pa chuan aring bil thlep zong chuan sang taka a choi chu leichara chuan a han so ta ngeng mai le sat puya ngong chu ari tuara leichua zul chung chuan amuthal ta hual maya chu tak chu phothira chuan a oma thut betin a roka chuan abanin a han norbet ngala changfal mai nel om hau lo chuan tuna hian ka thian pa taksa iluana tang hian chuak ngal ro i chuak lo ani chuan i buzola ngal bual pasal tharual i ma chona ngai to ang a han ti fak maya lalfa patal vuat chu azoi noka thlini om takhi aron thohuka azalta noka tlangwal then khatte chuan an lo hlau lutuka zun fe pan lo thlau lo chau hlom to a ma se mi sang chuan chu huai chu a hne ta ka chuan an tho huai hloma walu pa chuan khaile lalfa pazon na tur hlang han buat sai ta ula e rong bol tu ten e yan pe vele kholama tanga min ron bel tu tur te tok turin kan kalanga za chhona le tlangwal pali ten sai sa hi in lo uranga sai sa phur tur mi a om tok kan ron tir liam le don nia a han ti a ngal bual lal ina ve thung chuan lal le upa te chuan sairam chu ka kal an tlangwal te chan chin soi lai lain du thu an lo se protui ve hle maya chutia hlim takati ti an lo vor lai mek chuan ram chu ka kal te mitir tlangwal pani chuan lal in chu an ron lut ve hlol maya lal le upa te nan lo mu chuan lal pa chuan cheheu tlangwal te u eng thu le hla sin ron ho ni che umo tlangau pa zu khan tu to man mo lovin tlangwal te u a han ti dapa tlangwal te melan han chik chuan thulom om zong an ron phu chua chuarin om mol love ha zu an han in zo chuan lalpa lal savunga chuan khaile tlangwal te u in kam chuak in pa ten kan chang ani si hi mo a han ti le thluama tlangwal pahnih te chuan an thuron ken chu soyan hre hle ti le soi tu zog ni an chak lol lo ti hriat tak chuan nuai laman mel dun rana lalpa chuan tlangwal te u eng thu po in ron honin in puan in ron ven nanang thu chia thu tha lama kan beng a in do si hi mo konga in han soi ula in thlahungin in thiam lo reng su a han ti le dapa tlangwal upa zok chu ron dak chuakin o a han thian raka lalpa
kan thuron hon hi kan o ka ni lo atangin thleng thei jok ni se kan vati em masa in ipoi kan lo soi ani chuan min ngai damang che o ti in hoipo hoi chuak ngam lo chuan an ram chuak in an thil ton dan tele an wal upa in a cha dan ang thlap chuan amit tui far zoi chung chuan a han soi zo thei ra ma lalfa pa sat puima nga hi tlangwal te kom hlim thiam mizai dam tak nula tlangwal ten an ngai na ron em mai ani a lal in chunga chau ni lo khotlang in an hriat hun chuan mi pui chu eng tin an thin lung ngong na ang mo khum ko malal nu le lal fanu te pani chuan an lo ngai thlave kara chung tlangwal ten an chan chin an han soi tak veka chuan lal nu chong hoi hring tu nu thin lung na chu aron puak chuak ta rol to patrap chuak homin afam tan ti mo ka rai riang te khram da ya limhmel in ton lovin mo raite kalo mu don tak che ti na tap chuak ta vau mai lalpa lal savunga meu po rila ra fa te fam na chuan atha azoa akun ngoi mai le afa te a po afaming ko fam na chuan pase hel tak mai mitata mit tu ya ruai chuak lo thei tabik lo ve lalin chung lama tap thom alo chuata ka chuan an thom hre pha nu le pa om ang te chu lal ina chuan an lo fuan khom tu pa lalpa meu po thu pui la pui han vai turin tong zai cha re ngarel thei mol lo chu thil chuman thiam vatin upamin changse la chuan ti hian thu pui a vai ta vata ole hei kan du lo top chuan kan khotlang a dengin kan lalpa meu po a thong hle maya ai oin karon ding ta ni a han ti te a naktuk jing var triana tlangwal zong te dam pui ngolam panin chu atura ni anga pa hovin kuang tur pangki tur zon bok tur ani ang tin tlangwal te le nulaten zan in lama kanlal te chung kwa kan men puyanga tin khodanga kanlal u naw te hriat tir tur zual ko chu kan upa te kuta lo omro se a han ti dapa tlangaw pa lalpa dar khuang kha han la chuak la luka le rawa tumro a han ti chuan tlangwal pakhat le tlangaw pa chuan dar khuang chu vala chuakin luka le ra chuan an han votu vu ta lua maya lalpa emo a chung te a thi sen zom te an thi in an sun chung zong dar khuang hi an votu vu lur thina ni nula tlangwal te chu an ron kal khom traka an lal te chung kwa chu an tor pui hle ti hriat takin tu ma hlim mel han pu an omol love chumi zan khua chuan nula tlangwal te nu le pa ten an len puya akha tokin nula ten zu an sem reng boka chaklen kola chung tur ni lo her chuak le chu tuk dang ang lo takin adul rui maya tlak lampanga chuan sara jam kal maya thli sar thli a thovu vu mai boka tlak lama sar jam hi chiat na lam sar ani a chualama sar jam hi than hol na lam sar an lo ti thin ngalbual tlangwal rual te chu sar thli thovu vu mai le nidul ngui mai hnuaya chuan dam pui ngopan chuan an tlan liam dor hloma ram chuak te po chu zan lama an buai te nuai taksia chuan valupa chuan khaile hetiang kan ni taksia chuan tuk chuan bar sokila kholam kan pan vat don nia minron bel tu tur te chu konglaka kan tong mai aniang chu a han ti a tlangwal te chuan choi chu siam zungin an eiffel thuaya vaibel beng khat an han zuk le hnu chuan kholam hoi chuan kalzai chu an rel don ta lalfa pa sa thianga chuan asilai chu chunglama han lek kangin ka uwe jingvon lam tluang zo an sara zamem ni lunglo tuido na hoilo parmin thlia sane ti in mit tuinen chuan asilai a han met puak dota kholam pan chuan tlangwal te chuan phei khai an vor za ta a lalnu chuan a hrethiam thei mol lo afapa a mangai em main chutia thlafama han chan san mai chu atur dam thei mol lo ani ber mai kolaron ena ngat phei chuan ti hian rol chu in tra hla a cham le ta vau mai ka raidon tuai vulla ya tlia kan ti mo ramdaya azalan ti mo kan tur dam thei lo i chun le zuwa unaw te hian taya i ching mit meng to lovin mo runi ron loi don
a han ti le vau maya a fanu te pathum po chuan an nu ber bula chuan mitui far zoin an nu traparon hodan tur chuan an thin lunga ti hlim thei bik mol lo ti riat takin an trap zoi mai boka feresan om vel tura chuan kot chua chuan mi pui chu an ding mur maya chutia ngoi renga an din mur mai lai chuan ram ngola matang chuan anaw sa thianga o ngai mai chuan zieng phul ha thaloi nan kan thom ni a kham mo tua thing ur nan mo run siang i loi pasal tha famri li pui lam tluang zo an zong kan phal nem chemo ti in trap chuak lo tura in sum fan o ti riat tak chuan aron sam tawang wang maya a cham to pa chuan silai an han in lon on maya mi pui chuan phusua wa mei chelung no trap in nit lop ti lo chu thom dang reng a om lo pasal tha sai kap lian a chuan a silai chu chung lama a han lek ka nga ti hian a u ruang ron hon pui tu te chu a han chon ve ta a ka u e than hol nan e jing phul ha tha to na zal na chemo i run siang loi dan analua e a han ti ve vawa silai a han kap ve dota lalfanu nau pangber chongmo in a u ruang dai to an khotlang wal rual tele walu pa ten mel ngui ngiai mai le mit tui far zoi chunga an ron zon ho me ka han mu meu chuan athin lung thiang hlim taka a u a mangai tu a thla nan chuan ring tak mai chuan aron trap chuak ta roi mai wal ruale ngui ngia in wang khuai loi pui mo ka u e faman kan phal nem chemo than hol nana nui hiawa wang khuai loi pui thinte mit tui ruhul thei kanom ne mo a han ti roi zat chuan tlangwal rual te an kal thei ta hau lo mai mei chelung no angin rol chuama su se an mit tui luangin an kho mu ati chiang lova an thin lung trap le rum chuan an zon mek an pasal tha an thian chukal pui akham tatlat mai phok triala chuan hrethiam vatin khaile pa ho khan kan tlangwal te ko wi thlak veng ule a han ti ta ka chuan pa ho kholama tanga lo muak tu te chu har thuain me pui kara tang chuan an ron chuak thuai hloma lalfa paruang chu kholam pan chuan an zon ve ta thunga chu mini tlai lam to a chuan lalfa pa chu vui liam ngalin khotlang chuan an lalfa pa chu ui lo re ngan om lo ani bere chu an lungai na ni chu chunga tur ni pui pon hre takin kol kila chuan apil liam pui ta ruaya huna han kal hret chuan lal chung kolusun na pon tlem chuan zia om lama pan ve zela chutia an khotlang pon hoi thoven ve na hun an nei tran do ne ti lai chuan fur pui po khel lovin alo in her chuak le tareng maya chu fur pui ron her chuak zet chuan ala lungrun hle maya kumdang ai ma in ruwa bo hokat la tama chung ruwa bo hokkara chuan tutan ma lo lama han tap luina chi ni in alang lova ma se phothira le za chona ta thian dun chuan lo lam chu an thei chen han ria chil phota chumi hnuwa sawa an ngal talawani chuan kholam ho ve mai ril rukin phothira te thlama chuan an riak duna tlai kha chu tlai dang ang lo takin ni chu atlamoi hle maya phothira chuan upai nan lo ti thina lom lompa nakti bak chu ru asur du to don tlat hei tuna po atla zau reng chuani a chu wang chuan naktip chu I han ram chuak te ang tin hei bu arai pung to mai sia fura han zo chuan khuang zoi thla a herle mai don sia chu huna lo in hermeu chuan khuwa kan hmule mangmang don in alang lova chu wangin sa kan kap ta hlawani le fur chung sa tur ani mai dona ram chu thei hun chu I han am te ang o eng sa take mo kan ton chuan ati chi done mai a han ti sara za chona chuan fur chung chu nula puan ta na bula tol le puak zo ur puak mom le thur ani mai lo nang chuan ti le tur ka reng mai inula rim la hlum kom thlang lama I the chuak le anga nula dai lama put le vu itum nge yang a han ti ya avai belzu khuk tual phena chuan a then tha a phothira chuan mai a che o ingai zong ka put sak le che chuan o I hmuya lian le viu mai tur ania
ahan tia an nui dun hoka za chona chuan ti te lompa tho tura oma jeng la ni lo sava emo sakhi emo I han be se te ang miang ahan tia ni emole ti in athu soi alo tlip ve ta ka chuan an silai en felin vaulam hoi chuan an in zui chuak ta naka an lo mual chim lampang ram chang chu an pan ngal nala za chona chuan lompa kho theiram si iwapan mai teang satlan tak van lai ani a salian an lo lu ve tak lau hian tin sinu pa so tu dang hun hian man kum po khan rat phurana changa selea ka tak khamo kanton satak china chuan thalkan thla mai don nia a han ti chuan phothira po chuan niang miang tiro hei khua po ala ma a ni po ala tlamai don emo kan hui pui pu ber ilung dam na chu kan pan mai talong ti in kho theiram lampan chuan in herin kho theile konzal ram in karasi khan tak thin chu an pan ta zara phothira te thian dun in July ram an han thlen chuan sanu po lo tam hle maya phothira chuan lompa a chuan hnuai jok si lam khu ke in kapananga nangina chung jok si bitum ve thung ta che a han tia za chona chuan niang miang ma se le nal si a phim khurang che o a han tia phothira po chuan lubu ngau pa chuan ani khop mai kan phim khur chu ngai hleang che chual po ol zo te tur la ni a han ti ve bawa chuan hnuai lam pan tur chuan a si sir lama tang chuan a pan thlata chata sia zuk thlen chuan ngun tak main a han thlir kual dana tumpang nulian tak mai chu a muta a alo la thar em mai nen chuan a han hoi vata a thlang thei tit kung on du mai chu thun nan chuan a thadona a hriat awang chuan chulam chu muang chang in thom dim taksi chuan a pan thlata dana thei tit kung bula zuk thlen chuan sangal le sakhi nu alo chiar dup mai a han mu chuan thei tit chu an tlan ti po a hre thiam ngal mai boka muang to lovin khua atlai lam to nen chuan thei tit kunga chuan a han lon zoya silan chian theina lai ber zar kak thuam lai a chuan thun mun arem tawanga tlai ni tlatur kola sen phu to ti a chuan apia lam ram ngolama chuan tumpang nge sangal nar tumpi dut chu a hreta a asilai chu a han en fel le te a diglo na oma a hriat lo hnuwa chuan midle beng mang tangkai tak chung chuan a thu thale ren rona chutia chemap lova a thut lai chuan thole ran nung clip vel te chuan an ron bom ta no maya upa te nan lo soi fo to thin tumpang te sajuk te ngal phu sen te hian an chu don na ya chuan ran nunga ron hruai tel te hian min bom chiam thin tian soi chu hre chuakin chung ran nungin an bom le an se chu enga ma ngai lo lui tlatin a thu lui ngar maya chutia muam da om vel a thuta ni aliam tran tia chuan ramlam ro thamuna chuan thil eng puam mai ngut chu amuta a han en chian chuan tumpang nge yani ti a hai ta hau lo asilai chu zoi muanga tumpang lam hoya her ret pa chuan adu angin ain siam rem ta zoite te bokin adara chuan asilai chu a han ngata asilai chu achak ai bopa chuan nget tak main ahum ran mai boka tumpang chu aron lang chiang ta phothira meu po chu tumpang a han mu chian chuan ameng ve ko mai chu tumpang han len zia le akimoi ro pui dan chu makati ve hle mai akizar duai mai chu atliang eng pup main akom van maya aki le ki in kara chuan sara jam kal mai boka tumpang chu aron pen phei chuta si tui om na chu aron thleng phei ve ta han hoi kwal le ruain chuta muang chang chuan si tui chu a han dot ri takul maya atui dot ri khul le a thori suk chi lo chu thom dang re nga om lo chuti lai tak chuan tumpang din na thlang lama tang chuan silai aron puak khok ta roi mai le tumpang chu apai dora a bengkom taka silai mu ron lutin a thluak a ver tlang hok nuwa amit ko silai mu han tlang zok chu
eng salian eng ang tan po torzo chi ani tahaw lo ti riat tak chuan a op tarupa akhur ngara azal tarai raya phothira po chuan achan na atanga chuk vatin tumpang lam chu apan chho vata tumpang chunga chuan zuang kai nalin asilai chu chung lam hoin a han lek ko ang ve vo a ti hian pasal tha te ngopui zai hla chu a o tha em mai chuan a han cham talua lua maya tun rang sial ping pi buanang ka chai ok na mo num hliau fungki mo yan kati rualin alu rak zut ulo a han tilua lua maya asila ya han kap dur maya asaka chunga chuan a han thua vai bela vai hlo ru ngel ngol a han benga a han lakaya apakhului luaya chuti lai chuan za chona chu man mo takaron kal hlok hlokin aron kugra ya phothira chuan alo chon vara za chona ron thleng chuan hlado han cham chil vele wanga za chona chuan lompa iti theidan danin sa hilo phoklok la ke kholama kakalanga mi ka han punange o atia muang to lovina liam zui ngal dora phothira po chuan si chakdeu mun zolaya chuan changel na ahan pha duai maya chumi kiang loka chuan meipuya chephlua mai boka tumpang sa chulian puin aphok tamol mol maya sa aphok zo trep to tia chuan achaka tang chuan a thian pa o chu aron kuk vawa phothira chuan lo chon vatin anni po meipui tur tenen bom rang ta na tur rohnang tenen anron bor ve hle maya an mi pun mi som level zet te chuan an ron thlen ve nuwa tumpang ki an han mu zet chu an en tlok mai ani chung ang re nga tumpang ki moi an la mungai tlat lovani buta chuan phothira chu a han ku a kanau hei hi hrerengang che lo ngai thavek ula a chin chuakin ka han soilo lo ange kho chak poilal za haulal ngun za thlepa chuan mual khum khua a chuan pasal tha anga hle maya chung a pasal thanga te zinga chuan farra mei thai fa atel ve a an musit thei hle maya a chang te phei chuan asaka te hi an lalpa chuan a vai na chu thin ani ome chu farra pasal tha khuang singa chuan rum khat chu tumpang nu a chuita a tuna ika ang aki eng phim kuk mai hi a muta a aka phluhlau maya aki chu a han en wanga engtin nge ka tiang o kan lal sul takhian min chu le ngei don si a ti ina in ngai tu amuk hle maya chu asaka na pia korte bula chuan ria hmuna suala zana amu manga chuan nula mel thatak mai a muta a chu nula chuan pasal tha itumpang ka ki velam kha fungki atan siamla ading lam kha lalpa tan honro asa ero idu i phurtir don nia atia atiang chuan atita a chutatang chuan ama a insa akap theya ama sale rala alo huisen boknen a ming chu khual thlengin athang ta ema a mingan vuadana po hian a riat khop mai hei hi atak nge yani a nangni pon afa te chu in riat nge mai kha fungki moya tia a ming cherta lalmak pa ni ta kha ani a han ti chuan tlangwal ho chuan thum huk maya anzinga pakhat chuan tuna khwal zep kholal khimo alo ti vata buta chuan oni ke ngei pon afung ki chu ka han mu to alom tin lalmak pa ani dan kha mak takani anti thin tumpang ki ale lam lalina chan kha tu khat lalfanu jing tho fu lo chuan banglaya mi chu ala loka emping vuak faina na manga farra fason kut koi chu ke ni lalchi le kuang tan hlutmi ani ne mo ti ina dim lo na samaya apa chuan alo khap thei rama chuta tang chuan apasal tha chu lalfanu chuan a chil tatlat maya thinga min azol tling von na ta an mangang ema zan khachulal pa mu manga chuan tumpang ki eng pup mai hi alo muwa ka alo tumlai tak chuan chu tumpang chu alo tong chuak ta a ifanu hi pasal tha farra khai nei tir lo chuan athi ang ka thui oi lo luya ni chuan
imin mua inupui le ifanu hi ral tlang valten an ngai lai mu anga in chirin ibana la pelang ati tamaya chung ang chia chuan anupuin alo mang ve bok nen an mang ang chuan an fanu chu an lungdam zan lo chungin an nei tir ta a fanu po rondamin khi lalfanu aronita ni khi a han ti chuan makan ti tlang hle maya chunzom zel tur